Varparh Arsi channel atangin chibai ka buk a che u. Vawiin September ni 13 2024 ah Typhoon Yagi in Asia ram China, Philippine leh Vietnam tichuanin Myanmar ram chhungah harsatna chi hrang hrang a thlen te kan han en za ang a. Tichuan a bik takin vawiin atan chuan Myanmar rama heng harsatna a thlen te hi kan han thurbing zual ang a. Myawaddy te, Tachileik te, Chaindung te, Kalaw, Mainku, Nipiro khawpuiah te chiahna chi hrang hrang a thlen mek a. Tunah hian September ni 12 atang he chhiatna hi bul a intan ve a. Tichuan nimin September ni 12 atang vawiin September ni 13 thleng hriat theih chinah mi 61 ten nunna an chan tawh tih thu kan hmu a ni. Myanmar ram chhungah heng chhiat tawhna avanga nun chan te hi hriat theih chinah September ni 12 ah mi 27 tichuan September ni 13 vawiinah ni piro ah mi 60 Kaya State ah mi 18 ten nunna an chan a ni. Vawiin lamah pawh tuilian avanga chhiatna a nun chan te hi an pun belh zel rin a nih thu Myanmar Rescue Team te chuan an sawi a ni. Burma military hmun pui ber Nipiro, Tatkung, Pinmana, Lewi, Popa Tiri, Zia Tiri heng township hrang hrangah te chhiatna a nasa hle a, tanpuitu an mamawh hle tih Myanmar Rescue Team te chuan an sawi a ni. A bik takin Myanmar Rescue Team ah hian tun dinhmun takah hian sorkar inrelbawlna a nasa lo hle a, rambuai an nih avang hian heng rescue team te pawh hi tlawm ngaia inpe te an ni a. Tichuanin Nipiro Pinmana township ah nimin September ni 12 ah tui lian avangin mi 34 te chuan an sahimna atan thingkungah lawnin tui lian kiam hun an lo nghak tawp mai a. Chung mi te chu September ni 13 tukin khan chhan chhuah an ni ta a ni. Chung zinga mi te chu hmeichhia leh naupang an awm nual thu leh thingkung an belh atanga darkar 20 hnua chhan chhuah an nih thu hriat a ni. 别别别别别别ရတယောက်ချင်းစီတက်တယောက်ချင်းစီတက်အကုန်တက်အကုန်တက်အကုန်တက်ရေဘူးမလို့ရေဘူးမလို့ထိုင်ထိုင်နေထိုင်နေပြင်ထလာမယ်နော်ထလာမယ်ဟုတ်လားအာအပင်ပေါ်မှာတရားပြန်လာမယ်ပြန်လာမယ်ဒီမှာလည်းတစ်ခွက်မိုးကလည်းဥချင်းကြီးမပြသေးဘူးရပြီရပြီရပြီအိုးပြန်မှာတရား ပြေးပြေးပြေးပြေးပြေးရတယောက်ချင်းစီတက်တယောက်ချင်းစီတက်အကုန်တက်အကုန်တက်အကုန်တက် သွားခဲ့ပါခဏလေးဆိုင် ရေဘူးမလို့ရေဘူးမလို့ ညတယ်ညတယ်ညတယ် ထိုင်ထိုင်နေထိုင်နေပြီးထလာမယ်နော်ထလာမယ် ဟုတ်ပါလားအာအပင်ပေါ်မှာတရားပြန်လာမယ်ပြန်လာမယ်ဒီမှာလည်းတစ်ခွက်မိုးကလည်းဥချင်းကြီးမကြသေးဘူး Thank you.